Ka Mizo pui duh tak te leh thian duh tak te inzavaiin chibai ka bu ka che u. Hun harsa leh khirh khan kan hmachhawn mek a, kan tuar mek hi pawi ka ti a. Khawvel pumpui da pahrileng hlauhawm tak Coronavirus, Covid 19, an tih mai hi kan ramah a darh zel loh nan kan sawrkhar thupek te zah thiam ila. Prime Minister zawm tak Pu Narendra Modi thurawn te zawmin pawn chhuak lo ila, kan doctor te, mithiam te leh task force te thu zawmin an thahnem ngaihna hi i zah thiam ang u. Kan ramah pawh a vei an awm tawh tih a ni a, ensan mai loin leinatna nen tawngtaipui zel ila. Ni leh thla hun a duang tih ringin mitinin mahni mamawh ang tawk chauh la ila. Mamawh tawk bak chhekkhawm loin mamawhtu dangte kian thiam ila, kan Mizo nun zemawi leh Kristian rilru hman hun tak a ni e. Ringtute ralthawm tha ber tawngtaina hmangin kan kohhrante an tawngtai theuh tawh a, keini pawhin he lockdown hi remchangah hmangin mimal leh chhungkuain tawngtai tam ila, Pathian nung nei kan ni a, Lalpan kan ram a tidam leh ang tih ring leh beisei chungin huaisen takin kan mawhphurhna zawn theuhah he hrileng hi thahnem ngai takin i do let ang.